Nim to rep rep khop mai helai pawh hi. Se. Thlam thlang te khi chu an zo tawh a. Sawmi mual thuam hnih hi helai nen hian ṭin khatin kan rin a. Hnim khawp mai tawh a hei. Buh. Pui chu tawh mai mual thuam ho chan ni helai. Hmatungin mual te khat hi chu an zo chho tawh a. Ṭin chan ve hmun hi. Helai hi vawn khat hmun vel an la nei a nih hi. Helam hi an rawn zo leh ta. Vawiinah chuanin mual thuam lam unau te chuan an zo dawn a, thlam thlang khi an ti tawh bawk a, helai chho hi ni la la hman lo. Helai mual te khat zawk ṭin chan ve hmun aia zau zawk kha an zo tawh a, hetah vawn hnih hmun kha an zo ṭep tawh a ni hei. Dah.